Kum 1917 March ni riatah khan khawvela stock exchange hlun ber New York Stock Exchange chu din tan a ni. Kum 1917 Russian Revolution chu in tan a, mipuite chuan an lal chhungkua te laka lungawi lohna an lantir a ni. Kum tawp lamah Vladimir Lenin a kaihhruai Bolshevik Party chuan thuneihna changin Khawvela Communist ram hmasa ber Soviet Union chu din a ni zui ta zel a ni. Kum 1965, US sipai ral do turte chuan a vawi khatna atan South Vietnam an thleng a, US sipai hmun venghim tur hian Marine 35,000 te an thawk chhuak a ni. Hemi hnu hian Vietnam War a chhuak zui a, US ah he indona chungchang avang hian ngaihdan a hrang nasa hle a, counter culture a chhuak hial bawk a ni. Kum 1979, Philips chuan CD player chu a vawi khatna atan an pho chhuak a, hei hian entertainment khawvel chu nasa takin a thlak danglam a ni. Kum 2014, Malaysia Airlines flight MH370 chu chin hriat lovin a bo a, a chhungah hian mi 239 chuangin Kuala Lumpur atanga Beijing lam pan a ni. He thlawhna bo hi hun rei ngial khawvel inzawng mah se hmuh chhuah a la ni lo thung a ni. He Vietnam nu hi thla khat thil thu lekah a tar bawih mai. Wing Thi Phawngi hi kum 30 bawr vel lek ni mah se, a vun vuai leh chuar dan atang chuan kum 70 mi ni awm tak a ni a. Kum 28 khan kum 26 mi a ni a, doctor chaw damdawi chu a ngei lo va. Thla khat bawr vel lekah hian tar angin a lang ta a ni. An sawi dan chuan Thiphawngi hian tuisa a ei sual a, a thakin a vual chiam mai a, zan pawh mu hlei thei lovin a inhiat sur sur reng mai a ni. A thak rehna tur hian a pasal chuan damdawi a lei sak a, awmzia awm loh hnuah doctor a rawn ta a, doctor hian thak damdawi dang a lo chawh leh ta a ni awm e. He thak damdawi hi a lo ngei aw zawng lo mai. A hmai zawng zawng chu a vungin a vual nasa ta mai a, kar khat a ei hnuah bansanin Chinese tualchher damdawi thiam a pan leh ta a. A thak leh vung chu reh mah se a vun hi a vuai zo ta vek mai a ni. A damdawi thar hian a thau a belh chha bakah a man a to em avangin a ei chhunzawm thei ta lo va. A pasal hian a nupui enkawl tur hian a hna a bansan hial a ngai bawk a ni. Damdawi a thlah hnuah phei chuan a dinhmun hian chhiat lam a pan nasa leh zual a, thla khat thil thu lekah thalai pawh tih hriat thei lo turin a vun hi a rawn chuar ta a. Tar ang mai hian a lang a, a aw atang bakin tar a ni lo tih hi hriat theih a ni lo hial bawk a ni. A taksa inthlak thleng dan danglam thut hian doctor te mak tia hlawhin an zir chiang nasa hle a, thla khat thil thua a tar thut chhan hi hriat chian theih a ni lo thung a ni. Doctor te chuan a lang lam chu tar mah se, a kaw chhung lam erawh chu a nghawng lem lo niin an sawi a. An rin dan chuan a damdawiah hian a vuinin a huat leh ngei lo bakah a zawh loh tur hman a nei a ni ange an ti a. A chanchin hria damdawiin hrang hrang leh Company thenkhat te chuan pui dan kawng an dap bawk a ni. Italy thingpui dawr pakhat hian boruak kan an zuar. He dawr hi Castelfranco Veneto a awm Feva Restaurant an ni a. An khuaah hian thingpui dawr a awm ve neuh neuh a, mi tam zawk an hip theihna turin danglam bik ni an tumna lamah boruak kan hi an dawr a chawl te an pe tel ta thin a ni. A nei siamtu ber Nicola Dinato chuan boruak ei theih siam chhuah dan hi a ngaihtuah chhuak a, an menu-ah Italian tawnga aria fritta tiin he boruak kan hi an dah tel nghe nghe a ni. Boruak kan kan tih hian mawm taka boruak kan ngawt theih a ni lo va, tapioca skin an tih chu an kan hmain minute 10 chhung vel ozone nen an chawhpawlh a, chu chu an kang ta thin a ni. Boruak hian rim nei hek lo. Tapioca skin rim hi a nam tura ngaih a ni a, an kan hmin tawh chu Lapochini te nen ei tura chhawp thin a ni a. A siamtu Dinato chuan he dawra chawl thang patron te tan chhum ei tur an chhawp chhuak ni mai ten a sawi thin a ni. Boruak kan hi plate khatah cheng 200 chuang man a ni a, chanchinbu headline a luah zak zak tawh avangin Fever Restaurant hian an larpui tawh hle a. He dawra chawl thar te chu a thlawna pek thin an ni phawt a, an ei nawn duh a nih chuan a man ngaia an lei ve tawh a ngai thung a ni. Love story sawi dawn teh ang. kum 2004 a tihchhuah Drew Barrymore-i leh Adam Sandler-a te channa 50 First Dates ang kha a tak takah a thleng. He movie-ah hian Drew Barrymore hian lirthei chetsualna avangin a hriatna a hloh a. Adam Sandler hian ngaizawngin vawi tam tak an in-date tawh pawhin bul tan thar zel a ngai a. A changtupa hian changtunu hi nitina a inngaihzawn thar tir a ngai a ni. Hetiang deuh chiah hi Japan-ah a tak takin a thleng. Kum 24 mi Maruyama-i hian amnesia a nei a, hriat rengna a nei lo. A pasal hual Lee Hye-woo hian nitina a inngaihzawn thar tir te a ngai ve tihna a ni. An inngaihzawn tirh chuan buaina an nei lem lo. Kum hnih leh chanve chhung chu hlim takin an awm dun a. Mahse, inneih an sawi dun atanga rei lo te hnuah Maruyama-i hi a bike khal leh lirthei insuiin ni khawhre lovin a awm zui ta a. A rawn harh leh meuh chuan a hriatna zawng zawng bovin a chhungte leh a bialpa tak ngial pawh hi a hre ta lo a ni. A taksa hliamte chu dam mah se, a hriat rengna erawh a rawn kir leh thei ta hlek lo mai a, inneih an tumna pawh hi thulh a ngai dawn niin a lang a ni. Mahse Lia hian Maruyama-i hi a hmangaih a, kalsan mai a tum bik lo va, engtikah emaw chuan a hriat rengna hi rawn let lehin An nun hlui zawng zawng te chu a hre chhuak leh ang tih beiseina nen a vuan ta tlat a, mahse dinhmun hian chhiat lam a pan zel thung a ni. An chetsual atanga thla hnih hnuah chuan a hmania a thil tih reng reng pawh he nu hian a hre chhuak hlei thei ta lo va, zing a tho chu a hriatna zawng zawng chu nawh reh ang duak hian a awm a, a hmelhriat tawh sa te pawh in hmelhriat thar tir te a ngai a, a chhungte tan pawh a buaithlak hle. A chang leh a hriat rengna neih loh avanga a rilru buai chu in atanga tlan bo a tum chang te pawh a awm thin bawk a ni. Heti chung hian Lee chuan beiseina a la nei tlat tho. A ngaihzawng hnenah hian nitin a inhmelhriat thar tir thin a, an nunhlui te chu a hrilh keuh keuh mai thin a ni. Maruyama-i hian an inlaichihna hi buaithlak tih chang a ngah a, inthen mai te pawh a rawt thuak thuak thin. Mahse Lee hian, I hriat rengna i hlo a ni maithei. Chu chu a tharin i thlak zel dawn alawm tiin a lo hnem ve thin thung a ni. Tichuan doctor te rawn angin Maruyama-i hian dairy a vawng ta a, a thil tawn te chu ziakin a tuka a theihnghilh leh hnuah a chhiar leh thin a, hei hian a nun chu a ti awlsam deuh. Nikhat chu Lia chungchang a ziahna leh a tana a rinawmzia hi a chhiar fu a, Maruyama-i hian inneihpuiah a sawm ta hial bawk a ni. Ka dinhmun min hrethiam a, chutih lai chuan ka natna hian zual lam a pan zel a, nakinah chuan nangmah hi ka theihnghilh hlen hun che pawh a la thleng ang. Chuti chung chuan min nei duh ang em? a ti a ni. Li hian hetiang harsatna hi thleng mah se, a la hmangaih reng thu leh thla kaw chhunga a hriat rengna tha lo avanga an inbuaipui lai pawh hian a duhna a zual zel zawk niin a chhang a, eng dinhmunah pawh ding se Hmangaihna nena enkawl a intiam a ni. Maruyama chuan amnesia avang hian Lee hi hmangaih thar lehna remchang ka nei a, ka lawm hle. Ka hriat rengna ka hloh zel a nih pawhin ani hi chu ka hmangaih thar zelin ka ring a ni, a ti ve hial bawk a ni. Forest Man of Bangladesh an tih mai, Abdul Samad Sheikh hian kum 48 chhung chu nitin thing a phun tawh. Mi pakhatin danglamna a siam thei loh tih hi Abdul Samad a tawnah chuan thil dik thei a ni dawn lo tihna a ni. Kum 60 upa Herek Sapu hian thil te tham te te hi kum tam tak chhung buaipui reng chuan thil lian tham tak a rawn hring chhuak thei tih a rawn lantir a ni. Ni khatah cheng 70 vel chiah a hnathawhna atang hian a hlawh chhuak thin a, chhungkua pawh a chawm zawh loh laiin an khua Faridpur Horticulture Centre atangin thing tiak a lei ni tin a, hetiang hian kum 48 chhung ngawt a lo kalpui tawh a ni. Kum 12 mi a nih atangin thing hi nitin a lo phun tan tawh a, kum 48 chhung hian thing 10,000 sangsarii leh zanga chuang phun tawhin a thing phun hi khawvel laka a mawhphurhna hlenchhuahna a nih thu leh thing a phun lo a nih chuan zanah a mu thei ngai loh thu te Samat hian a sawi a ni. Thing hi sorkar ram chhungah vek a phun thin a, midangin an khawih chhiat mai a hlauh avangin mimal ramah chuan a phun ngai meuh lo. A thing phun te hi a vil zui reng bawk a, lo khawih chhia an awm a nih chuan havin a lungngawi lohna te pawh a lantir hial thin bawk a ni. Pathian thil siam te hi ka ngaina a, A bikin thing hi ka duh leh zual tiin Samath hian a phun chhan hi a sawi a ni. Samath hi a nupui Jorna leh a fa pali te nen Sethlam inah an khawsa a. Ram tak ngial pawh an nei lo a, heti chung hian Samat hian an khawsak harsatna lam aiin thing phun hi a ngai pawimawh zawk a. A pasal khawsak dan avangin a nupui hi han lungawi loh bai bai chang pawh a tam hle nia sawi a ni. Hetih lai hian an khua chuan Samat hi an hre hle a, nitina a thing phun avang hian ngaihsan a hlawhin thing a lo phun puitlin tawh te chu a chhuang hle a, chu mai bakah mi tlawm ngai, mi dang pui tura inpeih reng a nih avang hian pazah kai a ni tel bawk a ni. Hosakna ni lovin a thil tih avang hian ngaihsan a hlawh hle. Daily Star chanchinbu chuan a thil tih avang hian chawimawina atan an ram pawisa taka nuaih khat an lo pe tawh a, heng pawisa hmang hian in tha zawk dina thing tam zawk phun a tum a, chawimawina a dawn tuma a thusawinaah mitin te chu thing phunah sawmin keimah chauh chuan he hna hi ka tlin thei lo va, mi zawng zawngin min puih ka mamawh a ni tiin a sawi chhuak hial bawk a ni. Uttar Pradesh-ah kel vulhtu pawisa cheng singruk leh sangruk chu kelin a lo ei zawh sak vek. He kel neitu hi Save Kumar Patel a ni a, Uttar Pradesh-a Silaupur khua cheng niin cheng singruk leh sangruk hi a kekawr ipte ah a ak a, a kekawr hi kel an thlunna bang bulah a kalsan mai pek a ni. Reilote hnua va kir leh chuan kel hian a pawisa hi kam ramah hmangin a lo thial nasa tawh mai hi a lo ni a, a pawisa zawng zawng hi a lo ei zo lo chauh a ni. Patel hian heng pawisa hi in sa mek a ni angin leirawh chan leina atana hman a tum a, cheng sanghnih nawt pakhat chu a hum thei hram a, a bak zawng chu kel pumpuiah hian a awm vek tawh a ni. Patel chuan ka thawmhnaw kha ka inbual dawn avanga kalsan ka ni a, kan kel hian lehkha lam chi a ei duh ve hrim hrim bawk a, han ti vak ngaihna a awm lo va, he kel hi ka fate ang maia ka enkawl a nih avangin hral emaw talh phei chu ka tum chuang lo a ni, tiin a sawi a ni. A chanchin hi dar hnuah Patel hi mi hrang hrangin thu rawn an pe a, a then chuan satalhtu hnena hlan a, a pumpui chu hai tur ten an rawn a, a thenin police hnena hlan turin an ti ve thung. Mahse Patel chuan a vulh dan ngai renga vulh zui zel a la tum thung a ni.